Taliban te hian Afghanistan ram tam tak chu la tawmah se an tana hling lian ber Panjshir Valley erawh chu an la la thei lo. Panjshir Valley hi Kabul hmar lama ni in Afghanistan rama province te ber ani a. Te hle ma se Taliban te kuta la tlulut ngai mea lo ani thung. Panjshir zia chu Five Lions of Persia tina ani a. An khua ah hian mi nuai khat le sing sari chuang an omani. Taliban te chuan kil tina he khua hi hual tu in an vo na sa hle a. Ma se heti chung hian Panjshir Valley a mi te chuan tlom reng an la tum lo. Afghanistan a mi huai sen berber te chu he khote reuh te ah hian pung khawmin khuvel ram sang sanga sipai thatak tak ten an ti thei lo chu an run ti dawn ta a. Chu Taliban te bei ani. Heng mi te hi Taliban do pol anti-Taliban an ni a. Tuna hian Taliban te bei turin training an nei mek ani. Tichuan Panjshir ah hian sarkar mi poimo tak tak te le Afghan Special Forces mi then khat te chu an pung khawma. An post te chu kalsanin heng anti-Taliban te hi an nun zum ve ani. Heng te hian an sipai hovin indo na a an man motor chati Humvee an ti high mobility multipurpose wheeled vehicle te sipai motor dang te le helicopter te ron kengin an Vice President Louis Amrullah Saleh po Panjshir ah hian akal ve ani. Panjshir Valley hi hman atang to a Taliban te do dal tu an ni a. Kumzabi som pakwana a British hovin Afghanistan ron lak an tum trumpo khan Panjshir hi an lavtel ve thei tlat lova. Kumsang khat zakwa somriata Soviet Union te po khan an la thei bik lo. August ni somhni pali khan Taliban te chuan Panjshir Valley chu Darkali chhunga in peturin nan ti a. An in pek du lo chuan an chunga shemna atlak tur thu an puanga. Ma se an anti-Taliban ho tupa Ahmed Masur chuan a dictionary ah tlawmna hi a om lo thu a soi thung. Soviet Union ten Afghanistan lak an tum truma lo beitu berte zinga an ho tupa Commander Ahmad Shah Massoud a fapa ani a. Apa hi hman atanga Taliban te lo do to thin ni in 9/11 beina thlen hma luk khan Al-Qaeda le Taliban te kuta thi ani a. Tichuan kumsom ni hnuwa a fapa hian a hnung a ron zui ve ta ani. Afghanistan sarkar atlom hnuwa Ahmed le a ho te chuan an ram chu Taliban te kut atanga lak sak le chuan tum ber ani a. An hminga chuan Northern Alliance ti in anin vua a. Northern Alliance hi kumsang khat zakwa somkwa paruka Taliban te bei tura din ani a. Kumsang khat zakwa somkwa paruk le kumsang ni pakhat inkara Taliban ten Afghanistan lak an tum truma lo beile tu berte an ni. Tichuan kumsang ni pakhat atanga avoi khat nan Panjshir Valley ah chuan Northern Alliance flag chu an tar chhuak le ta a. He flag hi Panjshir Valley a anti-Taliban ten Taliban te hne na an tlawm ngai lo tur thu lan tirna ani a. Tamlama chuan Taliban te hi an tam fe zoka. US President Joe Biden a zara manrua po an nei tha hlei zok ani. Ma se Ahmed le a ho te chuan dikna ne na an ram zale na swal chhuak turin thei top an bei dona. Nima sela ramdang sarkar te pui na tel mia lova Taliban te lo bei chu thil har sa ve tak tur chu ani.